goes a little something like. Ariana Grande fans te chuan kum 26 a upa Paige Niemann hi inhriat ngei a rinawm a. Ariana Grande a an em avangin mi tam takin an hre hrang lo hial a, a viral phah bawk a nih kha. Mi tam tak chuan an idol te an an theih nan surgery hrang hrang an pal tlang thin a sum pawh an seng nasa thei hle. Paige Niemann ve thung erawh surgery vel pawh tih ngai miah lo leh sum pawh sen ngai miah lovin Ariana Grande a ang ve em em a, insen chu sawi loh a hlawk phah daih zawk a ni. Mahse, a kal thui ta mah mah a, chin tawk a hre lo. Paige hi US a khawsa a ni a, TikToker leh model a ni a, kum 12 leka upa a ni atang tawhin social media hian a active hle a, hmuh tur a tam hle. Sum hai luh nan tak a hmang der tawh a ni. A tirah chuan TikToker pangngai ve tak niin TikToker dangte nen danglamna em em an nei lova, mi hla ah a lam thin. Mahse a hnuah thil thar a la tih ngai loh a rawn ti chho ta a, a idol a mi ngaihsan leh en nasat thin em em Ariana Grande anga rawn incheiin a zai dan te, a tawng dan te, a awm dan leh a aw thlengin a tih dan a rawn zir thin a, chung a tih dan zirna video vel chu a TikTok lamah a rawn post thin. A an tak tak em avangin a tirah phei chuan mi tam takin Ariana Grande emaw an lo ti hial zawk. Tichuan chunga video post te chu a viral chho ta a, Ariana Grande look alike tiin an sawi lar ta a ni. A tirah chuan mi pawhin an sel hran lo va, hate comments pawh a dawng em em lo. Amah chu an lawm reuh hle zawk. Ariana a an bik em avangin vanei te pawh an ti bawk a ni. Mahse, a career chu thlakin Ariana tih dan ang zawng zawng chu a rawn copy chho ta vek mai a. Ariana ang tawp chuan hun chu a rawn hmang chho ta a, Ariana Grande ah chuan a career chu a nghat ta tawp mai a ni. A kawr hak ang te, a sam tih dan ang apiang te a rawn ching chho ve ta zel a, copycat dik tak tiin an sawi ta a ni. Ariana Grande nih chu a tum a ni chho ta ber bawk a. Paige Niemann a nihna chu theihnghilh thak khawpin midang daih angin a nun chu a rawn hmang chho ta a ni. Ariana Grande in pasal a neih nia mo kawr mawi tak ha chunga photoshoot a neih pawh khan Paige hian kha thlalak kha a en liam ve mai mai phal lova, a lo ti chhawng ve leh a. Sap tawng takin engkim Ariana Grande in a tih chu a lo recreate ve zel tihna a nih ber chu. Photoshoot na Ariana Grande in post dan ang chiah chiahin Paige pawh a in post ve a, tin a mo kawr ang pawh chu a ha ve kher bawk a ni. Chuta chang phei chuanin mi in amah chu an ning chho ta hle a, an kham ta hle. Mahni nun ngei pawh hmang lova midang an tum reng reng a buai tiin Paige chu an sawisel chho ta a. A inlak Ariana Grande chhoh tak reng mai avangin mi in an hmu kham ta hle a ni. Amah hi follow lem lo mah se, internet velah sawi tawh angin a lar em avang leh a intheh lar em avang hianin hmuh tur hi a tam ve hrim hrim a. Amah ningtute tan chuanin a khamawm ve khawp ang. Ariana Grande fans te atangin duh tawk tawh tura hrilhtu pawh a ngah thei hle a, haters a ngah chho telh telh bawk. Ariana Grande ngei pawhin Paige thil tih hi a lo hre ve ta hial a, nuam a ti chiah lo lehnghal. Hmeichhe duhawm tak a ni a, a duhawm lutuk, mahse hetiang em em hi chu ka hrethiam thei lova a mak riau, a dik chiah lova ni tiin a lo tweet ve tawh a. Tin chumi lo pawh Ariana Grande hian a tihdan zir chhawng ziah thintu Paige Niemann chungchang hi a Twitter lamah pawh a lo tweet ve zeuh tawh bawk a ni. Paige hian Ariana Grande in a Twitter lama a chungchang thu vel a lo tweet na vel te pawh a lo hre ve bawk a, a chhiar ve bawk. Tin amah an biang biakna pakhatah chuanin Paige hian Ariana chuan mimal tak pawha amah a rawn biak tawh thu a sawi chhuak a. Hmaichhanah a ni lo, social media kaltlangin Ariana Grande zawk chuan a lo va be tawh ni ngei tur a ni. Chu chu Paige hian a sawi. Ariana chuan Paige bulah chuanin, Hi, hmeichhe duhawm tak mai nia, nangmah leh nangmah kha in ngai hlu la, i tha lutuk a ni tih intheihnghilh ngai suh tih ang zawngin a lo va text a ni awm a. Ariana Grande ngaihdanah kha chuanin Paige hi mahni inchitna nei lian ve thei tak hmeichhia, mahni lan dan leh nihna dik tak zawk lungawi lo avanga midangte anga nun hmang angah khan a lo ngai ni ngei tur a ni. Mahse chutiang chu a lo ni reng reng lo mai a, Paige chu a rin loh lam daih a lo ni. Paige sawi dan chuanin, A hlimawm riau a ka hriat avang chauh a hetiang thil hi ti ka ni a, nuam ka ti avang chauhin hetiang hian ka nung tiin a sawi a. Tin, Ariana Grande hnen atanga message te meuh a dawng chu a lawm rual rualin Ariana in amah a thlir dan vel chu a lo duh lo thung, a lungawi lo zawk a ni. A tih dan te a lo zir chhawn sak thin avanga faka lawm a hnekin a kawi zawnga a lo dawngsawng daih mai chu a ngaihdan a ni lem lo tih interview na pawh chuan a sawi. Tin, Page chuan Ariana chu a tirah a duh thei em em a, a ngaisang viau thin bawk a, milar zinga a duh ber tia lo sawi ve hial thin kha a ni a. Mahse, Ariana Grande chuan social media velah a khei deuh fak fak thin niin a inhre tlat mai a. Chuvangin Ariana chu a duh tawh lo a ni tih a sawi chhuak. Ariana Grande chu a ei loh phah vek a ni awm e. Tin, Instagram lama a live tum pawhin Page chuan Ariana Grande chungchang chu sawiin, A fan ka ni tawh lo, ka duh tawh lo tiin a sawi deuh kher bawk a ni. Mahse Ariana Grande nihna vel chu sum siam nan erawh a la hman sak chhunzawm reng tho va. Ariana a ngainat tawh loh thu sawi reng chung si leh a ei viau lo tih sawi reng chung siin a tih dan zir chhawng reng mai chu a la bansan phal chuang lo va, Ariana anga nun hman a la bansan duh chuang lo a ni. Chu tak mai chu Ariana Grande fans te ti thinrim zual tu a ni ta a, boruak chu a sosang chho ta zel a, an haw telh telh a ni. A hnuah phei chuanin page hi a rawn insawifiah ta hial a, huatna a dawng nasa aniang chu Ariana Grande tih dan a zir tawh loh tur thu leh amah angin a awm tawh lo ang tih thu a rawn sawi ve ta a, mahse a la phal tak tak lo aniang chu a chhan chu a hnuah a chhunzawm leh tho a ni. A hnuah phei chuanin a kal thui ta hle a, Ariana Grande anga incheiin OnlyFans account te a rawn siam ta hial a ni. Page hianin kumin atangin OnlyFans account hi a siam thar a, a siamna pawh a la rei lo viau. Ama hmingin account chu a kalpui ngei a, mahse video vela a inlan dawn chuanin Ariana Grande angin a inchei daih thung a, Ariana Grande angin a inlan thung a ni. A OnlyFans account ah lehzel pawh Ariana Grande chu a la hmang tangkai chhunzawm duh tho tihna a nih chu. Hei hi Ariana Grande fans mai ni tawh lo, internet user tam tak pawhin an support lova an duh lo hle a. Ariana Grande zah lohna lian tak a ni an ti a. Tin hei hi a pawimawh em em a, a chhan chu internet user tam takina an vei pakhat chu page hi thil tih ang deuh hianin hetiang 18 plus content site ah lehzel pawh midangte Hmang tangkai a, midangte kal tlanga sum hai lut a, mahni tak tak in hmang duh der bik si lova, midangte video edit kual, an thlalak edit kual sak vela sum lo hai lut thin ho hi an tenawm em em a, midangte zah lohna a nih bakah sum hai luh dan tenawm tak a ni a, thil awm ang lo lutuk leh mawi lo lutuk a ni a, mahse hetiang tih ching ho hi an rawn tam chho telh telh bawk si a, chuvangin hei hi internet user tam takin an vei em em a ni. Chutiang deuh chiah chuan page hian a rawn ti ve leh ta bawk si a. Chuvangin Ariana Grande anga inlana OnlyFans account a siam tih miin an hriat phei chuanin amah hi vautu pawh a ngah ta hle a ni. Han ngaihtuah ve ta ula, in zanah pawh han dah ve ta ula, miin nangmah angin 18 plus content site ah sum lo thawk chhuak thin ta se, in duh bik angem nangmah kha lo hmang tangkai ta se, in duh bik angem? Chu pawh i rem tihna la hmasa miah lo leh hrilh hre hmasa miah lo cheu in ngawi rengin lo ti ve tawp ta se, i nihna leh nangmah chu sum siam nan side drop takah lo hmang ta ang se, inzah lohna a ni i ti ve tho in ka ring. Page hian Ariana Grande anga lem chang kherin OnlyFans account a siam kher bawk si a, Ariana Grande hianin a la hre fuh lo a nih hmel a. A hriat hnuah chuanin a lungawi vak bik dawn lo tih a hriat a, engtin emaw zawng takin thu a rawn neih pawh a rinawm bawk a ni. Private lamah a va khak deuh hlak tawh zawk nge ni engmah hriat a la ni lova, hemi chungchang hi a la hre fuh lo te pawh a ni maithei. Mahse hetiang em em hi chu mimal inzah lohna dik tak a ni tawh bawk a, a sum thawh chhuah dan ber kher hi a tenawm lehzual a ni. A hlimawm riau a ka hriat avangin ka ti mai chauh a ni tia insawifiah thintu page hian ama nuam a tih avang leh ama'n hlimpui avang ringawtin a tih dan a zir thin. Ariana Grande lawm vak lo chung chungin a ti lui zel chu a ni si a, amah hi a dik lo hul hual zawk chu a ni. 18 plus content site hialah a luhpui ta zel bawk si a, chu pawh sum a duh avang leh lar a duh avang chauh leh nghalin. Page hian hei hi a hre chiang em em a, miin Ariana Grande tak tak a ni lo tih chu hre tho mah se, 18 plus content siam nan chuan Ariana Grande hman chu a fuh dawn hle a. A chhan chu amah ang anga a inlan tlawng ai kha chuanin zaithiam lar lutuk mipa tam tak suang tuah thin Ariana Grande ang zawka a inlan chuanin video en thintu mipa ho chuanin an hlimpui zawk anga nuam pawh an ti zawk dawn a. Tin, a account chuan subscribe pawh a hlawh zawk dawn a, mi tam tak a hip chak thei dawn tih a hriat vangin page hian Ariana Grande hi a hmang chhunzawm zel tih a hriat a ni. Page hi ti ang chi hi kan tam chho tawh em em mai a, kan inhre kher lo mai thei bawk. Thil reng rengah keimahniin a pawina kan hriat loh avang ringawt khanin a pawi lo tak tak tihna a ni lova, nghawng nei lo tak tak thil a ni tihna a ni lo. Engtin emaw tak hian nghawng a lo nei ve thin a ni. I lo hlimpui avang mai mai a, thu lo taka mi rilru tih nawm loh leh tih hrehawm te kha pawi lo tura i lo ngai anih chuanin midang zahna tlachham ve tak mihring i ni tihna a ni a, nangmah zawk kha in enfiah ngai zawk i ni tihna a ni. Awle, tun tum chu khati zawng kha inngaihthlak theih tura ka rawn sawi leh theih chu a ni a. Thirtute, Page Neiman chungchangah leh Ariana Grande a tih dan chungchang velah hianin inngaihdan te comment section lamah lo tarlang ula, tin video thar ka post leh turte min lo ngaihchan sak leh dawn nia.